hei hi luminous inverter ania ta hianin eco le UPS ti lo eng om thin eco hi a backup zong a ron eng thin tura kha nia ti chuanin UPS ti hi alo en ve thung chuan hemi eng theia om chuanin current kha volt ni aya niam ani in current a ron lut tlang thei lovanga a charge thei don lo bok tina ni current niam regular ang chi kan om rei phei chuanin charge mu mal thei lovin rei deuh kha om thina tiang chuan battery lo cheman ve thei thin ni apoi em em chu mi set thatu chuan hei hi inverter hetia kanan on hian kan long press ang second nga bor ve kan met wangwanga chu ta chuan a ro in thak thei tur ani ti hian second nga ve kan me khan a ro in thak thina ni a backup zonga kan online taken current plug lampang kha kan off don ani chuan ti hian in a ro in thak thei ta inverter theng khata chuanin a hnung lama UPS ti le normal mode ti khawm thina chu tiang omni chuanin normal mode ti lama da tur ania UPS om da lama kan da chuan kan soi tong khan current a ron hiam volt ani aya hiam deuh khan charge lut thei lo current pe chuak tlang thei lo khan om thei thin ni tin kan battery te hi acid dal lutuk ang chi te still water tel hnem lutuk to ale battery cell chiaw akil na nget lo ang chi ya om khanin charge si eng rei thei lo wa a fan po vir rei thei lo thin ani a fan a charge thim to nu fan hela vir deuh chana la charge ve deuh ang rang ti na te po ni ve thei thawa a charge to lo tak tak chana fan hi vir lo tang pui ani ni china kan soi ang khanin eco mode ni lo UPS mode lama om tul da chan ni om ve thawa chan chumi a chuanin kan man ro kha voltage du normal chi khaum ve thin thim thima volt ani hnoi lampang ani a kan man ro nung tha thei lo ang chi ni chuanin UPS mode lama da mai tur kha ni chuanin tuna han kan stabilizer man kan an en chin dona volt hi zani voltage hi zani ani ta zani hnoi lampang ka da hianin charge kha chuak tlang thei lo current po chuak tlang thei lo kha rom thei thin ni tuna hianin volt zani hnoi lampang ka da ta ti hianin he eng tamia lo ni UPS lampanga eng thei tura ka da chia khanin ti khanin volt ani hnoi lampanga ni khang current kha lut tlang thei lo charge chuak thei lo kha rom ta thin ni hianin volt ani kan da lenga charge current zo ron lut tlang le thei ta ti hian kha awmzia chu ni eco le UPS mode luminous sa chuan om thina luminous ani lo chuanin anung lama normal ti le UPS ti khawm thin ni hianin long press mangin hei chu kan thlak thleng mai thei ni heng inverter manga sound system le computer te kan backup tir dona volt du normal chi kan mang don ani chuanin ni china kan hmuh kan khoidang lam masak zo kan khan UPS mode a khanin daila ti chuanin inverter switch po kha on saila current ron hiam don ve le khanin aron backup kha aron tlang hal zot thei thina chu that ve em na nia chumi ni lo chuanin eco mode a emo normal mode kan da reng kha chuanin sound system te le kan computer na tho kha ati buai ve thei thina ni chu adang lam na ania te kan buang hian kan soi ang khanin kan met wangwanga te chuanin aro in thak ve mai thina ni metam takin kan battery charge thei lo wan ti chan po khai hi ni ti khan kan thra thiam ang chu mo kan inverter kha current om lo kan chhit la ya eco mode ni lawa UPS mode en chuan normal mode mo eco mode eng thei tura set tura ne hi power supply huniam deuh reng current niam deuh reng kan tiang thin omna hmuna khanin a tangkai em em a chutiang hmuna chuanin eco emo normal a om thei tura set kha atur ta thina ni khati chin kha eco UPS normal mode dang lamna kanan soilan thei dam ni selangin hianin battery charge tluan le tluan lo khana sa takin a hril thei ni ti kan thredon nia